By Thangvunga, Bung sawmna. Zan a lo rei dawn takah chuan Kapkima te chu an lo kalna lamah bawk chuan an kir leh a, an chhuah dawn chuan Thangvela te chu fimkhur tur leh inchhunga tawm tlat turin a chah mawlh mawlh mai a ni. Mangchhina ten an buk an va thlen leh meuh chuan khua pawh a thim chhah hle tawh a, a naute ho chuan an lo nghak far hlawm a. Hmanhmawh taka zanriah buatsaih nghalin an chu ei kham chuan Mangchhina chuan a naute ho hnenah chuan, Kan do chhum tlangval te khan min pui an tum hlek lo mai a, tunah hian nu nau zawng zawng chu hmun him lamah an insaseng zo vek tawh niin a lang a. Dochhum pasal tha te hian engtin chiah nge min lo hmachhawn dawn tih kan hriat loh avangin tunah hian kan va bei thut zawk dawn nia. Tun tut tuta kan chet chhuah thut thut chu an ring bik miah lo vang a, chu tak chu bara khaih kan tum dawn nia. In ralthuam te kha en fel ula, hmun thumah kan inthen darh ang a, ka hovin mualveng lam kan bi tum ang a, Kapkima hian mi 30 vel hruaiin Zawlbuk lam in va bi dum ve thung dawn a ni. Midang zawngin ka hnung lam in rawn veng ang a, a thlawnin tuman silai mu inseng tur a ni lovang. Tin, kan Lalpa min chah ang khan min rawn beih tum te an nih ngawt loh chuan tuman pawisawi lo chungah kut inthlak tur a ni lovang. Chu bakah veng daifemah sawn pasal tha putar tawh tak mai a awm a, a sam zai khat lek pawh in tih tlak sak a nih chuan keiman ka that ngei ang che u a ti a, an hotupa thusawi chu an ngaithla ngun kher mai. Tichuan an han insem darh sang sang hlawm a, Mangchhina te ho chu an kal hmasa a, Kapkima te ho pawh chuan an zui ve thuai a. A hnuhnung berah midang zawng chuan fimkhur takin an zui ve nghal a. Dochhum khaw ral ven bukah chuan ral veng hmuh tur reng reng an awm lo mai a, ngaihtha lo tak chungin khawchhung lam pan chuan an kal zel a. A darh sarh thei ang bera inzar pharin a thim lai zel an chuh bawk a, an fimkhurin thawm pawh an chhuah lo hle a ni. Mangchhina te hovin lal in bul an thleng tep tawh tihah chuan thim tham atangin thal fang hi a rawn thlawk ri fua a, tlangval pakhat hi a che thawt a, a hrawka thal fang bur vu chu dawm chungin leiah chuan a tlu nghal tawp a. Chu veleh kil tin mai atang chuan thal fang hi a rawn sur ta zung zung mai le. Bung zung pasal tha te chu an tlu nghal phawk phawk mai a ni. Chutiang a nih takah chuan bung zung pasal tha te chuan an silai ken chu an han kap ri ve nghal thuai thuai a. Thim tham zingah chuan mihring na tuar cherry leh thawri bawrh bawrh thawm hriat tur a awm zui nghal zat a. Mahse bungzung pasal tha te zinga sawm dawn thaw chu an lo thi fel ve hman reng tawh a. An thiante ruang pawh ngaihsak thei lovin chak fe mai hian lal in lam pan chuan an tlan chho nghal puat puat a. Thim thama anmahni lo changtute pawh kha rawn zuang chhuakin bungzung pasal tha te chu an um zui ve nghal a. Mahse thui pawh an tlan hmain an hnung lam atanga silai rawn puak thuai thuai chuan leiah chuan a hnawl thlu rawk rawk hlawm a. A tira dinhmun tha taka ding kha an dinhmun a inthlak thleng chiang kher mai. Dochhum pasal tha te chu awmze nei lovin an sapa tal chiam ringawt mai a. Chu chu remchangah lahin bung zung pasal tha hnudaltute khan duh tawkin an lo sai ta thawr thawr mai a ni. Mangchhena te chu lal inah chuan an han lut nghal rawk rawk a, mahse Dochhum khaw lal inchhung chu rauhsan tih hriat tak hian a lo ruak huai mai a, a hrilhhai thlak zawk hial a ni. Savunga leh a khawnbawl upa te ho chu hmun him lamah an lo insaseng vek tawh a ni tih an hriat hnu chuan Kapkima te pui turin Zawlbuk awmna lamah chuan an chhuk thla leh nghal thuai a. Mahse Zawlbuk an zuk thleng chu an thiante ho pawh Zawlbuk kawtah an lo kut chi lo hawi vel mai mai a. Zawlbukah chuan tumah riak an lo awm lo va ni tih an han sawi a. Tichuan an thiante nen chuan an inau khawm a. Mi sawm zet chu an insan ve hman tho mai. Anmahni lo changtute erawh kha chu an chimih thak niin a lang. Hetia Mangchhina te ho Zawlbuk kawta an dinkhawm lai tak hian veng daifim lam atang chuan silai puak ri thuai thuai thawm hi an hria a. Mangchhina leh Kapkima chu an in en he haw ta mai a. Silai ri lo chhuahna chu Thansanga te in lam kha ni tlat a an hriat avangin rang takin an tlan nghal a. Thansanga te in an va thlen chuan a lo thim thiap a. Hmeichher te chhiin fimkhur takin inchhungah chuan an lut nghal a. Chhuat laiah chuan pasaltha Thangvela te nupa chu thisen nena inchiah piah nuaiin an lo mu a. A lan dan chuan an hnung lam atanga silai a kah ni awm tak a ni. Kapkima chu insum hman lek lovin a mittui a rawn sur nghal zung zung a. Engtin nge a thianpa hnenah a sawi tak ang le? Mangchhina chuan a hote chu han ko khawm a, chutah aw rum zet tak mai hian, Hei hi tu tih nge? Heti lamah hian tunge kal che u? a han ti fiak thak mai a. A mitmengah chuan a thinrim zia chu hai rual a ni lo. A hote zinga pakhat chuan, Heti lamah hian tumah kan kal lova kan tih a ni lo ve, a rawn ti a. Chutih lai chuan a thi tawh emaw an tih thang vela chu a rawn khuh chhuak bawrh bawrh a. A ka atang te chuan thisen duk pui pui hi a rawn phuh chhuak thawt thawt a. Kapkima chuan rang taka pan nghalin, Ka pa vel, i hra em? Tunge kap che? tiin a han zawt nghal thuai a. Thangvela chuan thei leh thei lo hian Rota a ti hman chauh va, a rawn khuh leh bawrh bawrh a, chutah a han thaw hrawk hrawk a, a chat thla chu a ni ta nghal mai a. Kapkima chuan a han sawi nawk nawk thin a, mahse chhang zui tur reng a awm tawh lo. Thinrim taka rawn din chhuah pahin Rota, nangmah maw? Ka nupui thattu pawh tu dang ni lovin nangmah i ni ngei ang. Ngawi tak rawh, zangkhua pawh inbungbut hun chu a nei ve ngai e. Phuba la lo chuan ka awm lovang, tiin a han phun sep sep a. Thangvela te nupa ruang chu zah taka bawihsawmin an inkawtah chuan thlan tur an lai nghal a, uluk takin an phum ta a ni. Pasalṭha Mangchhina meuh pawh thinrimin a rum nghut nghut mai a, Kapkima pawh a bang bik chuang lo. Phuba lak ngei tum chuan Dochhum khaw mipui tlanchhiatna lam chu an chhui zui ta nghal a. Zan thim karah meichher eng ringa hmelma ho sul hnu han chhui chu a awl ai lo tawp mai. An fimkhur bakah an hnu an thup hneh em em bawk si a. Mangchhina te ho chu an beidawng rilru kher mai. Mangchhina chuan Kapkima lam hawi pahin, Inkhawhlui a ni bawk a, i hre chiang viauin ka ring a, han bih rukna mai tur puk emaw a awm em? tiin a han zawt a. Kapkima chuan, Puk neuh neuh hi chu a awm ve nual a, mahse nunaute nena han bih ruk theih mai na tur erawh a awm awm ka hre hauh lo mai, a ti a. Mangchhina chuan, Anih chuan khawiah nge an awm tak ang? Zan khat thil thu lekah an bo fai vek theiin ka ring lo. Khawiah emaw bih rukna hmun tha tak an nei a ni ngei ang. Kan zawng hmu ngei ngei tur a ni, a ti a. A hote chu panga te te a inkawp tirin Dochhum khawdai leh a chhehvel chu fimkhur takin an han fang kual a. Nimahsela, khawmu chawi zawn ang maiin Dochhum khaw mipuite sul hnu awm ang reng reng an hmu lo tawp mai a. Ni thum zet an zawn hnu chuan ei tur an tlachham ta bawk nen beidawngin an khaw lamah an kir leh ta ringawt mai a ni. Tlangkar lungkhawk rawk pui pui awmna hmun atang hian Rotata leh a thiante chuan Mangchhina te inzui duah duah chu an thlir ru reng a, han kah thluk tawp tawp mai chu an chak viau nghe nghe a, mahse an hotupa ber pasal tha Chhunkeva chuan thal thlah a awih lo bur mai bawk si. Thal kan thlah mai chuan kan awmna lai hi an rawn hre fu hlauh dah ang e. Nunau nen kan ni si a, kan tan chet a buaithlak viau dawn asin a ti tlat mai si a. Tuman thal an thlah ngam ta lo va. Mangchhina te ho pawh engmah ti lovin an kal liam duah duah mai a ni. Dochhum khawmi leh sa te bih rukna hmun hi a fuhin a rem em em mai a. Hmanlai chuan inrun thut thut an chin thin avangin hetiang huna a lo thlen a insasengna tur puk tha tak tak an siam thin a. Dochhum khua pawh hian an khaw kiang lawk a tlang cheng lurh mai. Lungkhawk rawk pui puiin a hual vel karah chuan puk nuam leh zau zet mai an siam a. He an bukah hian an rosum thi leh dar te pawh an dah tha vek nghe nghe a ni. Pasal tha hovin an sul hnu zawng zawng chhui tur awm map lovin an chhilh leh vek a, hei vang hian mangchhina te pawh kha an hlawhchham ta reng a nih kha. Tunah chuan pawl tlak thla pawh a rawn de leh ruah tawh a. Bungzung khua pawhin an leido khua chu an eng to zui tawh teh chiam lo va. Mahse eng pawh la thleng thut thei reng a nih avangin tuk zanin ral veng erawh an la indah reng thin a ni. Dochhum khaw mipuite pawhin an bu zawl an luah leh tan tawh a, buaina hran pah em em tawk lovin nunphung pangngai takin hun an hmang chho leh tawh a. Bungzung pasal tha te laka an tlawmna erawh kha chu an la na hle mai a, phuba lak tum rilru ranin an lalpa hovin an inbuatsaih ru sauh sauh a, Bungzung khua pawh an en thli thlai ngun hle a ni. Mahse hetih lai hian chhak pawi ho an rawn hrang ta viau mai a, Lusei lal te chu an rawn run leh thut mai thin a. A nih loh leh rawl ralin an rawn bei leh thut thin bawk nen. Mipui nunau nun a ral thiin pawi ral hlau reng rengin an tawm im thup hlawm mai a ni. Zankhat chu thimhlim unau hmel hai hun awm velah hian pawi pasal tha rual eng emaw zat mai chuan Dochhum khua chu an rawn bei thut mai a. A tam zawkin zanriah an ei lai a lo nih bakah hetianga an rawn beih thut hi lo ring bik hek suh. Pawi ho chuan an hmuh hmuh chu an kap let nghal tawl tawl zel a. Nunau tam tak chu puk lamah insaseng tumin an tlan chhia a, mahse pawi ho chuan khua chu an lo hual bet vek tawh chu niin An lalpa Savunga bakah khawnbawl upa tlem te tih chauh lo chu nungdama tlan chhuak thei an awm lo va ni. Rotata te chhung pawh kha dam khawchhuak zingah an tang ve hlauh nghe nghe a. Pawi ho chuan tlangval tha lai deuh leh nula hmel tha deuh te chu an han khalh hrang a, pachak deuh awm apiang chu an dah hrang zel a, sal atana Tlak lo tur tarchhia leh naupang te chu lainatna nei lek lovin an that fai vek mai a ni. Tichuan an salman bakah thi leh dar silai thahnem tawk tak nen pawi ho chu an khaw lam panin an kir leh ta duah duah hlawm a. Ral khat atangin Savunga chuan mittui nen a khua leh tui te chu a thlir vawng vawng a. Tih theih engmah a neih si lo avangin a rilru a na hle a, thinrim tak chungin pawi ho kal liam tur chu a thlir vawng vawng ringawt mai a ni. Dochhum khaw nuam tak thin kha tunah chuan thil a danglam zo ta. Khawlaiah chuan thisen a luang zeih zui a. Mi ruang a tlu kaw kalh nel nul bawk nen in kang bang la mut khu vung vung te vawk leh ui kang ut thial mai te chu hmun tinah hmuh tur a awm rem rum a khaw chhung chu a han luah leh chi zia zang ni hek lo le Savunga chuan a u leh naute belh zai a rel lo thei lo va tin a khawnbawl upa te pawh chuan an chipui te theuh belh an tum ta hlawm a. Engtikah nge kan inhmuh leh ang ti rilru neuh neuh chungin an inthen darh hlawm ta a ni. Pawi hovin Dochhum khua an run atanga ni thum hnu velah chuan pasal tha lai awrate ram vak chuan Dochhum khua chu an va lut hlawl mai a. An thil va hmuh chuan a bara khaih nasa ngei mai. Bawisawmtu nei lova miruang lo tlukhawm reih ruih te leh inkang bang te chu an va hmu ta mai a. Mak tiin an check tlawk tlawk hlawm a, ruang thenkhat chu a lo rimchhe hman viau tawh a, thenkhat phei chu sa in an lo ei hman nual leh nghal, a rapthlakin hmuh pawh a hrehawm kher mai. Laiawrha chuan a thiante hnenah chuan pawi ral an nih ngei dawn hi an che rapthlak ngei mai a lan danah an inring lo lai an bei thut a nih hmel e a han ti charh charh a midang chuan an chhang lem hlei lo va an thil hmuh chuan an rilru a khawih tak zet a ni tih hriat fahranin an ngawi thuap hlawm mai a ni. Laiawrha bawk chuan kan khua pawh min la rawn run lovang tih a sawi theih loh. Chuvang chuan keini pawh kan fimkhur a, englai pawh a kan inrin reng a tul dawn a ni. Chuti a nih loh zawngin. Kan chan tur chu hetiang chiah hi a ni ang, a ti a. A hote pawh chuan dik tihpui tak chungin lu an lo bu nghat nghat hlawm a. An thin erawh a rim kher mai. Dochhum khua hi an lei do khua mah ni sela, an lu seipui te tho an nih avangin an thinrim pawh hi a awm ve hliah hliah tho a ni. Pawi ralin Dochhum khua an run dan rapthlak tak mai chu a thang chak kher mai. Lusei pasal tha te thinrimna a cho chhuak tak zet zet a ni. Hetih rual hian Lalte nau deuh te chuan khawlian zawk lal an belh phah ve mek bawk a. Bungzung khua pawh an thenawm khua ten an rawn bel sup sup hlawm a. An ni hi zawngin pasal tha huaisen an ngah em avangin pawi ral lakah pawh an him phah hle a. An khaw thut hmunin a lo zir hrim bawk nen ral tan pawh han luh chhuah mai mai chi zia zang a ni lo ve. Tunah zet chuan Bungzung khua pawh khaw lian tak mai an lo ni ve ta. Mipa ral kai thei chin ngawt pawh zathum chuang fe an tling tawh a, pasal tha ringawt pawh hlui sawm daih zet tur an awm ta hial mai. Zawlbuk pawh pahnih lai a awm tawh a, zantin mai hian Zawlbukah chuan tlangval inbuan thawm hi a ri laih laih reng mai a ni. Rotata te ho erawh kha chu an chin pawh hriat zui lovin pual lenga thlang tla an sawi ang maiin an reh ta vang vang mai a ni. Thansanga te lam pawh dampa ngawpui an thlen meuh chuan ni pawh a chawhnu ruih tawh a, kawrte kama riah buk sualin an phe leh nghal char char a. Tumah tirh ngai lovin thawh tur awm ang ang chu an thawk bawrh bawrh hlawm a. A thenin rawng an bawl a, thenkhatin thing an lo fawm bawk a, tarpilu lo zawng tawk an awm bawk a. Khua a han thim meuh chuan zanriah pawh an peih fel der tawh. An ril a ṭam hlawm bawk a, tumbu leh hrui zik vel mai mai hmeh chung pawhin el euhin an ei phuar thei hlawm tho mai. Zanriah ei kham chuan dan pangngai angin vaibel an han zu hlat hlat hlawm a. An hotu pa ber pasal tha ral aia chuan a tuk lama an chet dan tur vel chu a han sawi charh charh a. Kan hriat theuh angin tumpang chal ngat kah tum kan ni a, chuvang chuan loh theih loh a nih ngawt loh chuan tuman sate nau lakah thal kan thlah tur a ni lovang. Kan hriat tawh angin kan tumpang pel tur hi a fingin vengtu nei hial a mawi a ni a, mihring chin leh khaw chin hriat a nih loh avangin kan fimkhur tlang theuh dawn nia a han ti dap dap a, tichuan mutna te siamin an mu tlang ta dial hlawm a. Hetih lai hian Thansanga te riahna thlang lawkah chuan dampa huai ho chu an lo inhawr khawm ve mek bawk a. Chutia an chenna hmun leh zela hring miten an rawn luh chhuah chu an lung a awi vak lo ni tur a ni. An inhrosa deuh khar khar hlawm a. Tun hma pawhin pasal tha tam tak an lo tih thain hlau thla barin an lo siam tawh thin a. Tunah pawh hian Thansanga te ho chu tih thaih a, hlau thla bar taka siam an tum a ni. Thansanga mutui lai chu a zun chhuakin a kai harh a, peih lo zet hian han tho chhuak a, an thiante chu an mutui hle tih hriat tak maiin an thaw ri sak sak hlawm a. Pawnah chhuakin buk kawtah chuan a han zung tawr tawr a, pawn boruak chu a lo vawt hle mai a. Tin, buk kawta an meichhem pawh kha a lo rem duak tawh hi a lo ni a. Thansanga chuan mei chu va chhawm that tumin a han pen dawn chiah tih chuan lungthil hian an rawn vawm ta mai a, mak a ti hle mai a. Hlauh thuah phei chuan a hlau hran pa lem hlei lo va. Mahse thim tham zinga chutia lungthil a rawn vawm ta mai chu rammi ni ngei tur a ngai hmiah mai a ni. A pa khan hetiang lampang hi a hrilh ngun hle a, tin a pa Thangvunga pawh khan Dampangaw huai chanchin hi a sawi fo thin a, chuvangin amah an rawn tih thaina ah ngaiin hlauhna chhete pawh nei lovin mei chu va chhawm tha a. Bukah chuan lut leh mai lovin a han ding vang vang a, a meichhemin a en phak bak chu a thim chhulh hlawm a, khawhmuh a tawi tuk mai a ni. Buk a luh leh tum lai tak chuan thim china mihring phun bul bul thawm ni awm tak hi a han hria a. A tu chu ni maw ti rilru neuh neuh chungin a thawm hriatna lam chu a han pan a. Chu veleh phun thawm a hriat pawh chu reh ve nghal hmak a. Thansanga chuan mai mai tak cheu chuan aw tih sap pahin bukah chuan a luhsan ta daih a. Thiante tih harh hlau tak chungin a mu ve leh nghal a, reilote ah a muhil zui nghal a. Thansanga mumangah chuan pitar tar tawh tak mai hi a lo hmu a, chu pitar chuan Thansanga hnenah chuan in riahna lai hi dampang huai ho chenna bul a ni a, naktukah chuan hmun dangah insawn tawh ang che u. Chuti a nih loh chuan inchungah thil tha lo tak mai a thleng ang. Tin, tumpang chal kah tumin in rawn ram chhuak a ni awm a. He tumpang hi lasi ho ran vulh lai a ni a, an veng reng tih hria la, i kah vaih chuan vanduaina in a rawn tlak buak ve nghal ang che, a ti a, a ral leh nghal daih a. Thansanga han chhan harh meuh chuan khua a lo eng uar tawh a, a mumang chu mak ti tak hian a ngaihtuah zui a. Mahse pasal tha ve meuh chuan mumang mai mai te chu tiin ngaihthat loh nan erawh a hmang zui duh lem lo. Tukṭhuan eikham chuan pasal tha ral aia chuan a naute ho hnenah chuan an tih tur theuh chu han hrilh hlawm a. Thenkhatin chawhmeh an zawng ang a, midangin thing tuah tur an lo fawm bawk ang. Thansanga bakah amah leh pasal tha lian Ruma te, Thirdeng fapa Denghlira te chuan tumpang chu an pel dawn a ni. An hotupa remruatna chu tuman an hnial lo va, an chanpual theuh ti tur chuan an chhuak sang sang hlawm a. Thansanga te pawh chu chawfun lian vak lo nen silai pu chungin an chhuak ve ta a. An kalna lam tur mual theuhah inchem darhin an inthen darh sang sang hlawm a. Nilenga an vah hnu pawhin an kah tum ber tum pang hniak tak ngial pawh an hmu zo lo va. Beidawngin buk lamah an let leh hnak hnak hlawm a. Pasal tha Lianruma chuan, Kan sa hian hmun dang a pan tawh em ni dawn le aw? a han ti a. Ral aia erawh chuan, Kei zawng ka ring lo tawp mai. Hetiang sa hrang chin ngat hi chuan vengtu an nei deuh zel thin niin an sawi a. An fimkhur em em bawk nen awlsam taka han hmuh chi zia zangah ka ngai lo a han ti ve a. Midang pawh chuan an ngaihdan te an sawi ve liam luam a, rei tak meng lovin an mu leh ta thuai hlawm a. Thansanga chu mawlhtu awm ang mai hian a muhil thei der lo mai a, a thiante an hnar kuk kuk lai te chuan ani erawh nghate rep ang kar hian a la meng kur reng mai a. Chutah le thawk leh khatah an buk chhak atang chuan a rawn ri thla ta rum rum mai a, lung lian tak a rawn lum ta emaw tih mai tur hi a ni. Thansanga chu zuang tho nghal fat a, a thiante ho pawh an rawn tho chhuak rang hlawm kher mai. An vaiin buk pawnah chuan an tlan chhuak nghal a, mahse an thawm hriat pawh chu tawp ve leh nghal mai a. A ngaihna hre lo zeta an in en he haw lai tak chuan thing lian tak tlu tur ni awm tak hian a rawn ri leh ta tuar tuar a, an buk chu rawn delh ngei turah an ngai hman hial a, mahse engmah phei chu a rawn thleng leh em a rawn thleng leh lem hlei lo va. Rual thar ho chu an hawi phawk nasa hlawm kher mai. Ral aia chuan, E, naute u, engmah nih loh hi, ram miin min rawn fiam mai mai a nih dawn hi, hlauh tur a awm lo ve, ti ru, i mu leh thuai ang u, a ti a. A bukah chuan, bukah chuan an lut leh ta dial a. Buk chhung an lut kim chiah tihah chuan ngawpui khawk rum rum khawpin nui thawm a rawn chhuak zui leh nghal a. Chutah na tuar rum ri ang deuh hian a rawn chhunzawm leh nghal zat a. Rawl thar ho chuan a lai lum lam lam an chuh ta sap sap mai le. Chutia naute ho rawn tih thaih ta mai chu pasal tha thinin a tuar lo a nia nge. Ral aia chu silai nen buk pawnah chuan a va chhuak a. Ring leng lawng hian a tu chu nge maw i nih a? Ka tih tha e te mi han tih vei chu le. I ngam a nih chuan rawn inlan ta che. Cho leh cho chu i han inhmachhawn teh ang, tiin a han inhrosa ta khur khur mai a. Thawm pawh chu reh zui ve nghal hmak a. Chutah buk kawtah chuan eng thawm emawni hi a han ri thum dut a. An hotupa chu a han eih thawt thawm in a zui nghal a. Chu veleh Thansanga chu chempui hum chungin a tlan chhuak ve nghal a, midang pawh chuan an zui ve nghal vat a. Bu kawtah chuan an hotupa chu nikhaw hre lo hian a lo let reng mai a, Thansanga chuan han bawih sawm vat a, hliam engmah a lo nei lo hlauh va, bukah chuan an zawn lut ta a. Thansanga chuan an meichhem thi lek lek tawh chu a han chhawm tha sauh sauh a, thing dang tuah belhin a alh hluah hluah mai a. Chutah buk chhungah lu tum lai tak chuan an buk chhunga thil phe zeuh zeuh hi a han hmu a, a han en chian nak chuan a hma zana a mumanga a hmuh pitar ngei kha a lo ni a. Chu Peter chuan thinrim hmel tak hian Thansanga chu a rawn melh ram ram mai a. Eng emawni sawina kut zung chalin a rawn kawk sawk sawk a, Thansanga chuan eng nge a sawi reng a hre thei lo. A thin erawh a rim hle tih chu a hre chiang khawp mai. Chutia kut zung chal meuh hmuh a a rawn kawh tak sawk sawk ah chuan Thansanga ngaihdan a ni tawh bik lo. A bula thingbung tha nel nawl tak mai chu la in chu pitar te chu a han vawm vak mai hi a han tum a, mahse an buk chungah chuan tumah reng reng an lo awm tawh lo mai a. Mitkhap kar chhung lekin a lo bo hman daih a nih chu. A ngaihna hre lo zet chungin buk chhungah chuan a lut ve leh ta a. Ral aia pawh kha a rawn harh chhuak tawh a, a lu chu na ti awm tak hian a dawm vung vung a, midang chuan an lo thlir thap hlawm a. Thansanga rawn luh lai tak chuan ral aia chuan thil thlen dan chu han sawi a, khatia khan inhrosa ta chiam mai kha a thinrim a ni ngei ang. Buk chhunga luh ka tum lai takin khawi atangin nge a rawn kal tih pawh hriat loh pitar hmel chhe zet mai hi ka hmaah chuan a rawn ding thut mai a. Chuti teh phut a ka han hmu ta mai chu ka phu ve zawk nghe nghe a, han kah lirh tawl mai ka tum lai takin a kut chu a rawn phe vuai a, ka lu hi ri nghal chawrh a, engmah ka hre zui ta lo va ni a han ti charh charh a. Midang chuan buk kawta an hmuh dan te chuan han hrilh liam liam hlawm a, Thansanga erawh chuan engmah a sawi ve duh lem hlei lo va, tichuan rilru bei lo zet chungin mut zai an rel leh ta hlawm a, ral aia chu a rum deuh nghut nghut mai a ni. Bung sawmna a tawp ta e.